Hello, hello, ka channel. Mes rot skincare ka lo lom le veka chu mes achak chuak ka nia. Ole, tun chum chu chanchin lomom vak lo le lomom deuh ka ron sei kop dona. Khoina top claim le sak don ya. Kan soi chan mai ka channel te milo subscribe ka video te milo like ka milo share sak sel tuin kan som masa chewa. Ti chuanin chanchin cha hi kan soi ma support nga ma se chun zum turin cái discount code lo mang to tu te thachan ve chung kumchan ve chung ka tina kumchan ve chung a lo mang tamber lo man kan puang don ka ti khamo atopa atopa lo man dong tu ka ton puang don na chuan chu lo ni phot se chanchin thalam chu atopa in lo ha kham sam don ne ti chuanin chanchin thalo te ti ve le la chanchin thalo lo mom lo ke ma tan chun lo mom lo ni ta ikot aman thayam min lo cha sak thayam ti hi ka dong le china ka WhatsApp ate IG ate po ikot ala da mem ilaman thayam ti te ka dong le china chu ka ron soi do na chu HK Vitals ania hey thakhat chuang chu video po ka ron post to lawan mani bi ka video ka siam to lawa chuanin engel chan te pon lo ti mai te chen kha chu kan thok ho to lo ti te pon he kan thok ho to lo wa kot kan ni to lo ti te pon ka chang liam ma ya ma se kha mi phe na khan tho ho to lo chan kha om ve ni chu ka ron soi do na ama sain an product hi ron soi chia te mo fak lo kha ka tum lawa thil om zia ka tho ho ka tho dun pui to lo chan om zia a chan ani chu a chan kha ka ron soi don zo ka ni an product hi chu ma sain kan soi pot an product hi chu apa ngai viawa chawul chu kan ni lawa an che chuang lawa an average okay viawang chi kha ni ta tin ere chuan ere a hei lo lang chi kha ni ve boka ma se ngei lo te po om ve thei thawa chu wang chuanin in ron complain chen ka vung chin ti te po khai no matin ka ngei lo ti te po khai no ma kha chu thil om ve thei reng ani an tin mani pon mo kha chu thil ngei zong en ang lo ve kha chu om ve thei ni a that lo wang ni lovin thil ngei lo zong kha om ve thei shim kha khai ro chu dan rol ani lo we an ti ve thawa ti wa ngai na khan shebik lawa a ngei lo tan kha chon ngei lo kha ni deuh top mai ni chu ti chuanin eng po ni se ads ang ten kan tia cha le kan review a FB ate fakna ang ten kan lang chuai ati ro chen kha pe chon lo ni nge me ma chu ama sain HK Vital sin hen direct in kanin dor lo ta agency pakhat hnuai a hianin kanin dor ta min ka soi lang ri lo menga agency pakhat through hianin kanin dor ta ni ti chuanin anni khanin chutiang khatiang chu ter aram chang ron ti zel ta chuanin video thlangin I pe toem chu mi huna chon ron ti ro khatiang khanin enge kan in be chho zel ani chu a brand ai ma chuanin kham agency te khanin min ron bena sa zok ta ti chuanin ka ti chan kha April nge May vel bol khan yang April khan iten ka shia ka ti chan ber chu HK Vitals rinai takin anon lar chaka mi ngai ven an hlo atin Indian brand alo oma Indian brand collagen a glutathione na India budget milin tovak lovin minol pui ban phak deuh thoin ti me minol pui le thei deuh thoin an ron siama khate khan lau pui pakhat nin ka hria hei minol pui nan lei ve ngam chan chu Korean collagen te glutathione te to tu aturu tu Japanese ngat pe chu ala sang le zo la tiro sang riat sang thuma changa sang riat khani chho deuh dor chini tlang puin chu wang chuanin India kan ron ne kha lom ma kema pok alo lom em maya atlom box se ti chuanin video te kan siam chowa kan siam chho ta zela ads hi kanin biak lo da nang khana kal zel ni chu ti ro chang khan mo kar ni chung chau kan da do na chu mi re chu mi khatiang sa chu ni an ron tia chuan kar ni nu apo khanin FBI ads ma sabel kha la om tlata ka complain a chuanin
kan lo hrilang an tia masabela chuan kan lo hrilang an tia chuan ala om le ni engma chanchin ka hrezui lo ala om le ta ala om renga chuanin ka hak ve dewa a chan chu hei hun tiam le khatiang ani wang khanin duration period hun chung tiam chung hun tiam chung nei nei ni wang khanin aman turte po khatiang turzal khan kanin befel ve ni chu wang chuanin khami pel kha chu hei ka lungoi wak big lawa ke ma hi ka strict ve le to khatiang kha chuanin zure ve thak zela ka complain cha chara anua po chuan anua khanin anu de ya khanin thakhat vel don an da tong ti khanin it's hi ai ni in chia dan hi chu tiang kha tiang chon ron te ma se ani in chia dan ron soile he hun kan chia dan kha thil dang lam te lua kha om lo om thei lo wa thakhat chuang chu omani kha mi expo kha chuanin tunai chong ka mutal lo wa om to lo tura ka nga ya ti chuan ads ka pani kha ka ti mana ka ti sak mana ti chuanin a reviewer ro thadin kan ti thunga thadin review na hun kha kan ma ka nei ve thung ta product se ro chu ti chuanin ads zelang kha ni ta review po kha ma se an product sa che chuang lawa ka ron soi ti men ka review na ka soi tiang te kha chu thil dik tak vek thawani ta enge phot som dot kham chuang lo ta ti chuanin angei pol te point omatero angei wak lo he result angei lo tilema result lang wak lo te po kha om ve thawa kha ka chu ngei lo inkar kha la ve thina skin care reng renga chuan ti chuan an birthday kharon ni chodon ta ni miron biak til hianin june thati ramiron beta june thatop lama ni somni paruk vel chau khani khamon birthday chu june thati lama hai miron biak thati lama an ka dam lawa kha kema pon ka video dang ate pokron soi toin ka ria chuan ka dam lo lai ta kha miron bia phone po khoi chat pe mumal pe he pe lo lai khoi chat pe wak lo hun lai ang khani ta an son soya ka okay top birthday sale an nei dona ads ti kha ka pe to lo ke ma han ka du to lo wang khan ads chu ka ti ngai ka ti to lo ke chu ka pe to lo tin in product seller tok to ka tia chu wang chon ti ngai in ka shelo ka tia chuanin ma se video pa ngai review wang kha chun la du reng thau ta chuan video review pani min siam sakla chuan story pakhat IG a etsa kan man thei turin etsa ran turin angin story pakhat min ti sakle la antini so story po chumi story video tu po chu chinni andu ta chuanin story chone etsa ni boka antia chuwang chon he ets tang kan ti ai po kana tlom do ai ni chu tin story te chote lo ni wang khan tianga han ti to em po kha a om lutuk big lo we ka tia ma se ets advertisement anga ran cha cha tur khani thungta an birthday chung khamo chuan a reilu tuk chong lo kha kha chu pui ka ti lo ta ti chuan tin ka dam lo lai vel ni wang khanin aman vel po kha ka don hey don ai ma chu aman vel po kha ka negotiate pe lo yaron soyang ka okay top ani chu chuanin video te po ka siama tin an birthday ta na video to te po chu ads to te po chu ka siam ta ni ti chuanin an birthday ni ma che ni som ni panga tlaya khani tain ka ria chuan FB a hian ka luta FB reels a khanin kan en kha ke ma kha story ads so to that ti kha post pa ngai chu reels angin an lo post dei ni chu mo ka chu mu fu kher box ya ala ama sapra ron langa FB ka luwa reels lo langa khan aron lang ma sapra ta ni chon alink ka copy paste nga la chuan agency chu ka chu thon khala nga tinge hi kan agreement lawangin in kalpuya kanin biak rem lo nangin nga tinge ti hi ads hi story chu tu chu po IG ania mania IG a in mang to ka huwa engma social na kanilo ma senga tinge FB a hian reels angin ads angin nga tingin post he kanin biak rem na to kanin biak rem la ngani leinem ka tia tun thleng hian a link chu ala work mai the a link kha kan emo an la remove lo mai the ka check na number ka chon la remove lo nge maya hey guys chansin lomom karon sei do na chu ala omani chuanin kalom lo lu to ka
tu thleng hianin agency po an chunga po kalom lawa HK Writers pon chunga kalom lo chuwang chuan video siam chang ha ka nei to lawa tin shiat lawa in shekher lawa video dang te chu ka ron siam tho ma se hei biak lo dan dewa thil kala ni wang le an mani lamin agency lamin miscommunication na oma an ron ti phei kha chung ka thina rem to ka rel ru kha an ave an hwal ve vek theini chu thil kha video siam chang na po ha ka nei lawa ma se are te po ka re ve de wang wang chuan huwa khan mal khal kha ka ron ti chop le vel kha ni ta ti mayang an ni wang rengo ta tui lo tur kha ka ni big lo ve ka tia I chuanin miscommunication thil in biak po enge I thil soi in man thil chong in man lo wang ani mayang chu miscommunication mi so chong kan le don chuan chong in man lo wang ani mai an ron ti hi ka ngai to le thian an huwa kan ngai to le thian thil ni theini lo ka zu amai ka house to ka thopui du to lo chu te po ka zu ti hi ala agency lampang kha agency through here kan in biak ka wangin agency bula han ka ti ta HK ten chu kan be chu mi ta agency ho khani chu ka zu hau be chu ani khan in miscommunication an ron ti kha an huwa kan ngai to le hian ani theilo thil ni theini lo chan chu imiron biak khan brain sin storya h da tu ran dua chu min siam sak thenge man ron ti thlapa brain sin story h tu ron ti kha miscommunication kha om thei to lo shima agency kha an phakara hulhual ka te ta chon an dik lo hulhual ka te tin agency lam khanin dot an zo shil nge ke ma kha dot mi ron shil po kha shi thiam to chi alawa san chu HK ten kanin direct in kanin be box hi lawa chu lai tak chu HK agency kha bun view mai la HK lam pang po khan lo phakar ve the tho ma pon ads an la thadu reng lo a period zo ton hu po khan mo tiang vel khani wangan tin tuna ka complaint nu fe po hian ka zu complaint ta ni chuanin o kan la thavek me ngan te he IGH te po khan lo la thavelan over top ta an la thata IGH te chuan reels FB reels and post po chu kan la thlang an te chu ma sei tun thlen la thalo khani ta ka chek nun ber mo tun thleng han ti le ma ka chek nun ber thleng khan an la thalo chu ni ta la om rang ta link kha lo work reng ta ni kha tiang vela wang khanin ka lungoi lo ve ka chian te me chiat lawyer te po ka bia ma se hey hanin ti chet bur kha ka du lem chuang lawa legal notice pero te po min ti ve thawa ma se kan boy pui lem ri lawa tin ka voi khat tonat te ni boka tenga hanri rum kha ka du big chuang lawa hanin tian ka lungoi lo na ka thlena ka shila ka du tok lo sheve ro se ha ka du to ka bak chu han kal ji wa kha ka du shi lawa thil dang lam deuh ai lung chiat thak ai thin rem thak te chu thleng sen chuan kan la ti du lo ang ti po soi thei lawa ti chuanin chu ka hey HK Writers ne na video ka ron siam to lo chan te kan tho dun to lo chan te ron soi ve shim ngai ka she chan chu HK a ko ti la nem min cha sak them ti ka tong fo wa min cha sak them ron ti phe hi chuanin an wam lo ka lo ti lu tu ka han soi vak donin soi tu ra thui sia chuan HK Writers ka ko lo mang chin te khan mi lo shiat pui ula mi lo shiat sak sham shamula hei hi atira phe chon nuam lo ka rel ro shom ve lu tu ka tin kan soi le china nga abul chuda chang khana fulo ve top an phakar ka ti me mo HK Writers nge agency an pani ni hian ni mai kan ei aret kan in biak na te po min don char char ta ni chu ke mani te po h tu te kha min don char char ta chuanin kan lung oina zona han kan rek bunga te khan hey kan ti thacha cha ke ma pon a first na te pe chu ka tlom ve do ni chu chan chu avoi khana tur nia andanga tiang chu I red pa ngai han kan ti don yan ti te po khan hey red pa ngai tak tak kha om thelo min don zel ta chuanin red dik tak turai khan ka tlom ve zel ta ni chu chuanin chumi piala ma chuan hey kan agreement lawang khan h and post kha a thui ta zela re ta zela period an ti kan soi ai khan a thui ta zel ta chu wang chuanin pakhata chuanin h kha ka ti chak to lo ta hey kan agreement lawang khan ti zela kha ka du to lo chan pakhat ani ta chuan birthday big a kha chuanin offer chatak mi ron pe kha wang khan hey ka okay ta video siam zong zong tin na hey a combination na price po kha tharanga
poi ka ti lo ni chu ti chuanin ti khanin tum lo deuh khan hei base lo deuh khanin video khan on post le se story mai ba ka khanin alungoi thak lo ve ni mo alungoi thak lo ve lu tu ka kha mi lo shiat pi ve shim la audience te ka subscriber te ka video lo en chin tu te in hei an chiat wanga thopui lo ka ni lawa ma se kan hei an sui angan om lo china wang khan le hei min push tirwa waka ma se tilam pakha min kher lo enge an products min ti khan mi ron review tirwa waka ke mani re tang te kha an kher mi lo ta ti khan min ron enge du du ti koi theng deuh khan min ngai ni mai ka she kha ka du bik lawa ke mani pon red kan nei ve thlapa kan duang thlapa min ti sak the ka chuan thu shan ni ta kha po kha ni bik chuang lo ta chuwang chuan thopui kha an man hla lu tuk bik lo ni chu tin chu tiangin influencer an thopui te an khere mem ka ti lo ge chuan in kher tak ni seng chuan tuna po hianin an manin directly min ron biak ka renga enga tan ma an hei an lo ngai vak lo enga tan ma khanin hei katia lungoi lo ni te po khan ngai poi mo vak lo ti kha a hria ta chu wang chuanin thopui khan cha kom lem lo ti kha kan soitel do tin mi dang thopui te pon oma lo thopui le zel tu te pon lo manga ka to nang hi chu lo tong ve lo ula tin lo strict ve thak ro ti kha kan cha ve du chu ni vai bula hi chuanin rik ve thak ke ngai china mo ka mu tir pe jong ka thinarim lu do ka soile ta chini la ka thil ka video lo post ka mu chong ka thinarim lu do ka link ka thona nga tinge hi kan ka messaging ka thona chon no mi ron kola ka chang lok du lawa chon nuwa miron kola ka chang ta ka hao shepa vai kha chu hlau bik chak nang chong ka hao shepa HK Vitas anni lawa agency nia ka chu ho kha chu chan chu kanin biak po na ber ani wang khanin an mani thiam lo na tam tak po kha om ve tho ka tia ka zu hao shepa atira chang to in kan agreement ang hian engma kan kal ngai lawa in fair lo in thil ti dan hi a fair lo thil pa ngai ni lo thil ni dan phung ani lo chuwang chuan tuna chang chuan miron thon to su product po ka du to lo miron thon to su PR po ka mamo lo an product a hian ka review to don lo tin nang mani po agency nge po hi ka thopui to don lo chu ka zo ti ngal mak ani chu chuanin soiduran shilo kan ti palutuk okay an tia he an opo choi ve roi ta chuan tun hnai lo ka khan mani lo khanin agency thok pakhat miron bechin tu ber hi alabang zuya mo an agency kha aban san dei ni chu wang chuanin kema poina he atlai tak ma in te ti la relu chun ti na vek man tho na chungin atlai zol tak ma in ka chwa san man hi ka lom khop mai alungoi thak lo ve lu tu ka kan min ti dan khamo chuwang chuanin kalau sei ve shim ani ka rel ron na te mi lo shiat pui ve shim don nia ti chuanin ole result kan puang toang kumina hianin ka discount code Foxtel so ni lo product dang apo ka discount code ni na sang ka discount code a combine in discount code mang tamber HK Vital sa chu tel thei lawa chan chu code kha min pe ringa ta ke mania engma lok na kha to lo chu wang chuan ka discount code kha ka share tel lo ka ti chin ka commission kan nei nang chaw khan ka share ta commission te hi atam chuang mi lawa ma se mi lo ngai hlut sak china mi lo man sak china discount code te mi lo man chang kai sak china chunga ka lom lu tu ka chuanin kumchan ve chunga cha tamber te chuan kumin sang ni somni panga chunga mang tamber cha tamber top 3 te kha kum to pa lo man kan pe don boka lo la chang ru ti ha kan soitel do chuanin azat kala soidon lo order in siam zat hi chan chu i len le pel theiveka hei tuna pakhat na po hi a pani na hianin order pani thum ve lakina phalawa chuan a pathum na hi a pali na in a pani nei pathum na in
pakhat vel lek te mo pahnih khat vel lek khan in thlau kha lo ani chu wang chuanin azat hi ka soi ri don lo a chuanin tuna kumchan ve chunga ka discount code mang tam berina adon tur chu cheng sangriat adong don ni o sangriat hi ka gpay don ani ti chuanin an number ka nei thowa private in ka lo be mai nga amang tam ber tu chu Maruati ralte o heta ka lo talan hi ni a Maruati ralte chunga lom thu ka suyatin ka discount code midang lom mang tu te zong zong chunga po khan lom thu ka suyatin ron thelut ve chi a lo mang regu chin tu te chunga po khan thin lun takin lom thu ka suyati chuanin lom mang chun zum zelu la tin hei kumchan ve result kan puang to chu wang chuanin kumchan ve chunga lo thelut te kha chu ti khan ron thelut thla char chaw la kum thop thleng ma se kumchan ve chu ma lam zong ron thelut lo tun thla chang ka ron thelut don ti kha chu kan July thla chang chu kan pom toang January to June kha kan pom thei to lo July changa December chu kan pom to don kumchan ve result kan puang to a chu wang chuan in level theina chu lo omlu tuka chance chu lo omlu tuka ma se I kha he ron thelu chang kum tir chang lo hmang chang te tan khan kumchan ve changa ron thelu hu kha affair lo ve theya fair takin kan ti zelanga chuanin kum to pa fair takin result kan puang bokanga ti chuanin kum to pa chuanin manza te po kan ta lang thei to nga lo man tu te po kumchan ve ai chuanin ala thale zo zok don boka seilok ha lang la thale zo zok don boka ti chuanin cheng sang ria thi Maruati ral te na dong don ani chunga lom thu ka setin ka lom pui boka ti chuanin ka channel te milong hai lut saka milo en sak china wangin in chunga lom thu ka sei boka tuna tan song ka du tok le photanga video le pe ka kain hule chho don nia